hum tam tak liam ta khan Mongolian raldo mi te chuan pol pakhat hi China ramri bul loka thaler zau taka chuan an lo uma an ho tu pa William chuan melma ten an man ai chuan an support te chu chhuat turin ashila chu chuan awum tu te chu bumin tlan chiat na hun tha asiam sakani chumini chuan Mongolian ho laka chuan an bi bo thei sham zana lo ni chuan chuna anin dona hliam te boi pui pa in chulai hmuna an kal chan ber chu William an asoi chuaka puak thei thil ral thuama man tur black powder zonga kal an ni atira tangin an zin kong chu a hau tak hle a mi somni lai chan to in ei tur po an nei tlem to hle chutia kir le mai an ril ruk lai chuan an in rin mai in ram samak tak hian an ron bei thuta ral ram zanre tak noya chuan William le achian pa tovar chi andam chuak an chian dun po chu ron bei le in an thei ang to kin an lo bei let ve a reife anin bei nuin ram saboro tak chu William an aban alo tan sak moka an ti hlum zui ngalani an thil ton chu enge ani shelavin an shil hai du hle chulai mun chu a him lo ti sia in an chua san ngala atuka an thian dun ralmuang lo taka an jin kong an zo le lai chuan an lawang nge in Mongolian ho khan an ron hmuwa bakleng in an tlan chengal chutia an nun na chan nan an tlan zel lai chuan an ma kulbang sang tak alo om talua mai thalmu tam tak ron kap chuakin William te thian dun a fu teu ther ther hle ani du thlan tur pahnih chia an nei ti sia in William chuan Mongolian ho man ai chuan Chinese uta in pek chu a thlanga Chinese ho chuan an nun na an zua sak a bei se ani an commander chuan William an aram saban tan bun rol zet an hmu chuan mak ati hle a khoya tanga anei nge tina zot William chuan ram sahlaum tak chu ama nge in athat ti an soi chuan oi lo ti sia takin an nui so a ma se wang ero chuan an thom hno le ral thuama ram sathi sen kai nuai an hmu chuan an thu soi chu adik a ring dewani an chung chang thu an rel fel ma chuan thu thon keng tu lo kalin mel matam tak kul lampana ron kal an hmu thu aron soi tamai General Sao chuan asipai te in pei turin atia an mi man pahni te po bangsang taka chuan an hruai ve ni Chinese sipai te chu banga chuan an om khat mura chutianga sipai tam tho ho na thabok si an hmu chuan William an mak atikher mai anin thuam na rong azirin an na chan pol ain anglo veka chung zinga langsar tak chu commander lin le athui hruai korpol ha te chu ni in an vai in meichia vek an ni a bangmor le ra chuan feisei tak kengin an lo in ral ring reng to ni sipai te chuan an melma te chu an lo chang thapa ram sa hring lian pui pui an lampana ron tlan hum chu ma chon turin an lo in pai vek to bokani rang takin General Sao chuan thu a pe a mei al hlom tam tak khol lian tak mangin an han per chuaka Nelma ho azuk fu chuan an al hlua mai le thalkap mi havin thal an han kap chuak le a an thal musur van ti thing vek thei khopa tam chuan ramsa tam tak zuk fuin an room huma an thin rim zual emoti mai turani ramsa tam takin bang an ron thleng chiatin mei cheral do mi korpol ha te chuan an nun na thapin an feisol le siam em mang chuan ramsa chu an zuk vitlum chat chata ramsa hlawm tak te chuan a then lo thatin anung chungin an ei ani hunrei lo te hnuah chuan ramsa telal nu chu hlat taka tanga ama veng tu tenen in dona an chak ngei theinan anau te pui turin alo thlenga chu wangan lo hmu in general ashil vat general chuan an lal nu that turin thu alo pe ngal
mấy al hlom lian an lal nu lama ron sur an mu chuan an vun cha tak mangin an lo veng him manani chuta an lal nu thinrim chu a sham ku ka a hote chu bangalon turin fing tak main thu aron pengal an thiante ruang chunga an ron lon ze la a thena zar chu banga an lon chok thayani sipai te chu dimbak saklo takin an sea bang sang taka tang chuan a then an lo the thlave bok chuti lai chuan William le to Varten an din mun a thalo tin sia in tal chua an lo tum ve ngata van nei thak takin foreigner ve tho Ballard tan an phorna chu aron zei cha sakta ni Raldo mi no pangte peng chuan a sipai pui tam tak thi an mu chuan thi le thi tin bei turin atlan phei ve a ma se ramsa chuan ol sam takin alo nor leng dor mai ramsa thin rim chuan peng chu tha tumin alo ngur chu chura chuta William an zuan pain fei ala a aka atak avid lut thoi mai ramsa le William te chu anin nor dun chia William chu to varan ron puin alunga tak an vit le a pakhat chu an that thei ta to var chuan leya pon sen chu la in an han vaya ram sadang chu alama ron tlan phein chu ti lai chuan William an thalin alo kap hluma aron zuan fu tre nge ni ramsa telal nu chuan a hote tam tak an thi ti a hriat chuan ridang lam tak chhuat tirin a hote chu tolkir turin a hriat tira an tolkir pa chuan lal nu thupek angin an thiante ruang chu an hlom ngal ze la mishingin an chungchang an zir chian adu lovani Chinese commander chuan William te thian dun chu aron pana an pahnih chuan an lama an tang ti an tirnan an man roken te leya an lo da thlawat General South chuan an hoi sanjia aron soi chuaka indona an puya wangin a fak luam bok chumi hnu chuan William te thian dun chu an khwal tha angin an cheibol ngalani sipai no pangte peng kha lokalin William hena anunna a chan him saka wangin lom thu aron thrila an mani ron chuatu Ballard kha an hmuwa ani po an mani ang boka black powder zunga kal an lo man takani chulai hmuna chuan English zirtir tuwa mangin kumsom ni pangalai alo om to thua soi chumi hnu chuan William le to Varte chu anin met faya zanjia an kil na hmuna William an athal ka thiam zia an lo so tir hemi hnu hian Ballard bok kha an mudun lea Ballard chuan an thil zon black powder chu hmu tirin an pathuma anin sem tham om thu alo shil indona in tran le ve le tlan chua tha ati thu a soi bok an ti laklo lai chuan William te thian dun chu an ron kova wang chuan an bung ro zinga thir hip thei an hmu thu alo soi William an ramsa a tha thei chan po kha thir hip thei chuan ramsa thlok a khoi boi wanga angai ani heng ramsa te hi tau teistin ahming an vua kumzani liam ta khan khovel pon atanga lokalin kumsam rukdana chaina marlam atangin an ron chuaka thil nung eng po an hmu thei apiang thatin an lo punzel theinan an lalnu an chom thina ni chaina ram khopuya hian mipui makta duai ni chuang an oma chu an omna bang sang tak atanga mel zathum chawani khopuya an lutlang thei vai chuan an du to ka tam mishing ei tur an nei anga khovel hun tina anin zar phar thei don ani heti lai hian General South chuan bang thlang lam veng tu te an bo thu a hriat rualin commander lin nen en fia turin an kal ngala chulai mun veng tu te ruang chu alo let phung mai asipai te chu in ral ring turin ati ngal
sipai te chuan ram saum na lam chu an pan hai zela general chuan an hnung lama tanga ron bei tum tu chu a thla alo muman ram sapani te chuan an lo hual betani le lam atangin an ron bei tran ta nung lama tangin general chuan a thei ang tokin alo bei let ve boka ma se commander lin chan atum na lama ama na takin ain hiam pha chumi nu lok chuan sipai tam tak an ron thlenga ma se an ho tu pa an chan man talo athi ma in general chuan lin chu ai o turin arwata mel ma te chu ram safing tak an ni ti shreng turin acha bok general chu ro pui taka thaliamin a tharau hruai turin balloon chhit eng tam tak an chuani chain ramlal emperor tir sen alo thlenga kum samruk kalta ramsain an ron bei to na record alo keng anin beina masa general chinchia dan chuan ramsa ten tlang pakhata an thlenga chulai hmuna chuan thir hi theilo omin ramsa te chu che theilovin anom pha tin lovin ziak chu finfianan william an ramsa chu sangalian an man thin danin thir kom manga man turin alo ti ni zeldin thubol manga an han ti nak nu chuan a thian pa to var chuan alo in rol ve chu tulo ati hle a black powder la a tlan chhuat tum an ni thu kha a hril non le hemi nu hian wang chuan nim hnum tam tak siam tirin thir koma chuan an hnoya ramsa chu anung chunga man an tum ta ni reivak lo nuwa ramsa tam tak ron kalin kula chuan an ron lona sipai te chuan zam hau lovin an lo bei let vele blade lian tak kul atanga ron vir chuak chuan ramsa te chu alo tan chum moka heti lai hian lin chuan an fei mor kom siam tak chu kap chuak turin thu alo pe a ramsa tam tak ka fuin an hling bet ta chat mai le ma se ramsa ho chuan anung chunga man an tum ti an lo in sheve ani che kang chu chen chu an lo hnuk chat ve zunga atam jok chu tal chokin pakhat chia an hling fu thei sra mani chu ti lai chuan balar tan te vor hena tun hi an tan tlan chuan hun rem chang ani tin alo thlem ve me ka te vor ero chuan a thian pa akal san theilo thu alo hril thung heti lai hian william po alo in ngai to boy ve hle chinese sipai ho chu nung chon mai a ril ru mana thil thleng thei an ngai to neu nu chuan atopa commander lin le a ho te chu pui atum ta ni an ram sahlin chu a thian ten an ron chan suwa theilo nan mai album thlakin abul vel zong chu an ti ala william chuan an thun na chainin adol rei thei don lo ti a hria ram saum na lama chuan a zuang thla a an ram saman tum chu ni khoshelovin alo let ngat mai a thian ten an lak chho thei nan a phuar soka chuti lai chuan ramsa panin le lam atangin an ron zuan thut william an pakhat jok chu alo kap hlum mana a hun taka a thian pa to var lo langin a ron chan chuak man chiani william an tlan chu an tumna plan ati hlo chama wangin adem thu a chak chuak zui ma se ram sadangin mai khukara an ron bei le wangin in hial nan hun an nei lo ram sadang te chu ne so takin an lo that zunga chuta mai al kha an ron pal tlang ngam to tlat an pahnih chia chuan an that seng lo heti la hian chinese sipai hovin puak thei thil mangin an ron bei ve a an van nei siamin an dam chuak thei hra mani chumi hnu chuan an ram saman chu bom lian taka an khunga thir hip thein engtin chen nge na a tho ti an lo en chin me kani maktak main uangan thir hip thei an han ken hnai chuan ramsa chu chelovin aum ta zela thir hip thei chuan an taksa maktak main na a thok ti an chian thei ta
sen chuan an ram saman chu lal hne na hruai atuma chu wang le commander lin chuan tha an lo ti chia lovani ma se lal thu chuak ani wangin lo hnial buai thei an ni bok si lo sen te an kaliam hnu chuan ramsa te thom hria in sipai chen khat en fia turin kulbanga chuan an chuka an zu thlen thlak nak chuan ramsa ho khan khua an lo shewa bangsang le cha tak chu an lo paltlang thei to ni anin bai chung zong khan arukin khua an lo sheu char to ti an mu chuak chutia an boilai chuan ballard le tovar ten black powder ruin tlan chua an lo tum me ka William an lo dangin a thian pa chu kal lo turin angen tovar ero chuan bei seina omze nei lo anei ti in ram salaka chuan chak thei an ni lo ti alo soi ve thung chutia anin hnial boilai chuan ballard tan William chu sai ibeka lo del tirin ni khoshelovin atlua tovar hna tlan chuana hundang an nei to don lo wangin a thian pa chu tlan san turin a hrilani General Lin chuan an tlan chua thu an hriat chuan an phat sana ngain William chunga athin rim le William an a thian pa chu dan atum dan zong alo hrila chuti lai chuan peng khan William chu ron chanin a thian te kal lo tura ati lai ngei a hmu thu alo soi ve bok engpo ni se Lin chuan tlan chuak te chu man turin thu a pe nga la William po anin dona telve rem ti tolovin tan ina akhung ngalani chumi hnu chuan ramsa ten an hual reng awangin balloon chu zinvei wanan man an tuma ma se tu malati ngai lo ani wangin a him lo hle black powder manga an thlo chhona lama mitam tak an thi pha atlem zo khopui lampanin an thlok chok theiani chumi hnu chuan peng khan William lo chhoin wang hnena thil omzia azot vata General Lin chu khopui lampana akal thu le ramsa te an dan zo lo awanga William chu chhuah tura ati thu alo shil wang chuan tuna chuan an lalnu tha chia ti thei kan nei to athi chuan a ho te po an thi vek don ani tina soibok William chuan tlan che tura an ti chu alo hniala Lin kha zuya hovela mishing zong thina tur chu ti top atum ta ni heti lai hian General Lin chu khopui lo thleng to in chulai hmuna chuan ramsa tam takin an lo thlen khal to a lal in lam an pan lai chuan ramsa ten an chuan na chu an ron baya leya nu thlain an thei ang tokin an lo beilet ve bok a thian te an thi vek nu chuan Lin chu ramsa tam takin an lo hual bet ta thap mai le chuti lai chuan William ahun taka aron langa Lin chu an po dar vek ma in aron chan chuak man hra mani lal in lampana an thopa chuan ramsa te chu black powder mangin an lo beilet ve zela an tumram an thleng thei ta ramsa an man taksa khan puak thei thil tam tak phuar betin leihnoi lama an kalpuya an lalnu bul a thlen huna an ka puwa theinan chhuwa an tumani ma se an ruah man na chu akal tluang chia lo ramsa ten anom na chu ron hria in an mani veng tu sipai tam jok an thata peng po na takin an lo hliam man chuti lai chuan ramsa tam tak anom na lampanin an lo kal le tangwa mai chuta peng chuan bom ti puakin a thian te tan anun na alo hlana chu chuan an ron zui zel na tur tunnel ati ping hmal bok an thian pa suna om khomong man an ni lo wang chuan man mo taka kong khar lo hongin ramsa ataksa a bom an phor be chu an chua thir hi thei alak son rualin aron tho chuak ngal
eitur an dah chula in an lalnu pek tumin atlan chuak ta ni William le Lin te tawar chung lama an chholai chuan wang chuan thir hip thei mangin kongkhar alo veng ve thunga William le Lin chu bom an ka pu theina rem chang zongin an lon ze la William chuan lalnu chu zukka pin aveng tu ten an lo dang pera boruak ka apuak man mo takin ai sang zo ka an lon le a an lalnu chuan William te omna chu bei turin alo ti mek bok ramsa tamjok chu anom na lama anron tlan huma tawara anron lu lai chuan wangan athi ma in athir hip thei ken kha achian te an himnan alo vom chho troka chuta William an lalnu omna chu kap lein an lo dang le a an lalnu chuan ama beitu te chu chiang takin a han pu thei ta a ho te thu pe in an ma ni beiturin an va in an ron pana heti lai hian William te chuan puak thei thil an paisa pakhat chia an nei to ni ramsa tam takin an ron se man trap tin an pani chuan hruya an wai phei du na William chuan thir hip thei khan an lalnu veng tu te chu vomin Lin chuan fei bom omna in alo kho zui ngal bok thir hip thei chuan lalnu veng tu te chu achet mon tira bom chu an vom lu thei ta ni an lalnu chuan man mo takin bom chu apua ma ti mi tumin alo bei chia ma se apuak man ta thawani an lalnu athi chia tin ramsa sang tam tak chu che thei lovin laya an tla phuka atopa mishing te chuan hne na an changta chumi hnu chuan William chu anin kulna bang sang tak omna lama alet lea a thian pa tovar kha an lo man to ni lalin black powder nge i thian pa chhuwa zalen idu tin du a thlan tira a thian pa thlangin in thian thatna chu eng thil hlumain a thlak thei lo thu a hril an hodon chuan General Lin chuan ngai ti hriat takin alo thlir liama an tlan liam ma in William chu a hoileta Lin han en chhovin eng tiknia emo chuan akir le ngei a ring ani